Tunah hian Pu Awia Thenzawl veng hlun huan Dragon fruit hmun kan fang leh dawn a, khi khi a thlam a ni a, hei a thlam hnuaiah te hian ran a vulh a, vawiina kan awmna hi Khangte zau Thenzawl a ni khi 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 a thlam a ni a, e khai hei huan pawh a hung uluk hle a ni. Aw tuna kan kal mek na hi Pu Awia huan zel kha a ni a, hei dragon fruit hi a hmuhnawm a, a hmuhnawm piah lamah eh tha kan tih em em na chu hei terrace an lo lai vek mai Thenzawl Khangte zau hian terrace an lo lai vek a, hei hi tha hi kan ti lutuk a, eh a ti hmuhnawm tu a ni a hei. A hmuhnawm hle a ni. Aw he khai a van hmuhnawm tak em Pu Awi huan hi hei kan kal zel ang kan kal chho zel dawn tlang hual pap hian eh tihian dragon fruit hi ching dawn a tunah hian hei tlangah a huan tlang mual ah hian kan lawn chho a kan kal mek a hei lo uai fer fur mai a. Hian hmuhnawm hle ni Pu Awia huan aw a hei hei hi a dragon fruit hmun a ni Pu kal tawh a ni hma a awi pang phihrit lutuk mai a kalna kha vawinia chuan terrace ah lo kal a hahdam deuhin ti hian a kal thei a terrace hi kan intih hmuh a ngai eh vawinia hian hetiang anga an lo siam hi kan hmu thei hi department pawh kan lawm em em a ni tih te. Kan sawi tel duh bawk a ni, kan lawm lutuk a ni. Hei aw hei hi Pu Awia hei hei lehlamah pawh mual lehlamah pawh tihian terrace a lo lai a, a dragon fruit te hi a hmuhnawm em em mai a, a hmuhnawm piah lamah hei eh a dragon fruit hi tha em em a ni, eh an lo enkawl uluk a ni tih a hriat a, hetiang anga dragon fruit hmuhnawm hi hmuh tur a vang hle a, a en duh chuan Thenzawl Khangte zauah. Pu Awia huanah hian kal mai tur a ni. Hei hmuhnawm kan ti lutuk. Pu Awia chungah pawh hian hetianga enkawl that avang hian department hi lawmthu kan sawi a ni. Hei hi Dragon Fruit hmun hi Pu Awia Thenzawl Venghlun huan Khangte zau a ni a. Hei a dragon fruit hi tunah hian a chung lam atangin kan la a, a hmuhnawm lutuk a, a hmuhnawm kan tihna piah lamah hian dragon fruit karah hian terrace an lo lai vek a, feet thum feet lin an lo lai vek a, hei hi ro tling a ni dawn a ni, he chhinchhiah tlak tak a ni dawn a, umm enkawl a nuam a, thlai dang an ching thei ang a, tin lei tha pek a nuam ang a, a kal vel a nuam dawn a ni, heng hi dragon fruit chingtute tan. E tha a tha a kan hriat avangin vawinia hian e kan rawn pho lang a ni. Hmuhnawm hle mai Pu Awia aw khutah khu Pu Awia lo awm leh tawh a ni. Hmun hrang hrangah a lo awm a, hei e tha taka enkawl avang hian kan lawm a. Pu Awia hi helai zaua hruaitu hlun a ni a, vawinia hian a chungah hian e kan lawm hle a ni lo enkawl that avang hian tih hi kan sawi tel duh a ni. Aw hei hi Pu Awia huan tho kha a nia hei. He lo ku mum tan a ni par dawn tan a hei hei a awm fer fur mai a heti an chhiar theih mai ah pawh pali panga paruk pasarih umm aw hei pariat eh ku mum a tam hle mai kung khatah pawh tiang hi a awm a tian ruah tui an tla ang a tui hi duangin an khawp kham chiah lo a khawp kham a nei phei se la chu hei aiin a par ang a kuminah hian rah tam tak a chhuahin eh serhuan hi. A awm ngei kan ah dragon fruit hmun hi a awm kan rik a lawmawm tak zet zet hetiang department in hmu thei a kan awm hi kan lawm tak zet zet tih hi kan han sawi tel duh bawk a ni kan pawh pawh awi a thlam bul tho kha a ni a hei eh a a kuh mum par tur kan han chhiar a sawm chuang a awm a hei pu awia hianin dragon fruit hi a enkawl tha a ni tih a hriat a vawiin hian Hetiang dragon fruit uluk taka enkawl thin avang hian lawmthu kan sawi tam tak thar a, lo hausak pui turin duhsakna kan hlan tak meuh meuh tih hi kan han sawi tel duh bawk a ni. Tunah hian Thenzawl Khangte Zau dragon fruit huanah kan awm mek a, Pu H Lalawi Liana Pu Awia huan a nia, tunah zawhna te kan lo zawt ang a, ka pu ih engzat nge i neih dragon fruit hi? A tir te tang sawi a va tha em ka huan siam tunah tak chuan ban zali ka nei a ka phun vek tawh a. Chuanin i hmalak dan te leh aw i bul tan dan. te tanpuina i dawn ang te leh i enkawl dan te kha ih a indawt danin min min lo sawi sak mai ta che. Awle ka lawm e. Kei hi a kut hnathawk a tui ngang hi ka nih avangin 2018 kum khan helai mual hi ka vah chho a, ka vah lai tak chuan Director Horticulture Director Pu Sipari vah chap a rawn lawn chhovin thiante a rawn hruai a, ka pu nga tan ngei tih an ti a, hei Rangkut Fruit an tih hi chin ve ka chak riau mai a. Chit ka tum ve ringawt a ka ti a, tichuan chhim lam a zin tur kha khuaah chuan a ban ka siam laiin cement ka lo chhung mual mual a tah chuan a lo ding mai a, khawi ni nge a chi hmu dawn min ti a, a a chi hi mualchhuamah te Thenzawl chi hmasa te hnen ka order ve a, a pakhat sawmhnihin lei tur ka hmu ang chu maw ka ti ringawt mai a. Ban zahnih deuh hi chu siam thei ila, ka tlin lo pawn ban za hi siam ila tiin bul kan ṭan ve ngawt a, tichuan ani chuan a ka pu engpawh ni sel helai ram hi a rem em mai a, a ti a ramhnuai vek la nia, chunglai chu vah awm lo va, vah pawn hruai pakhat mah ching kan awm lo vangin mi pasarih tal zawng hmuna compact area angin department pawimah tanpui dan chu kawng a awm ang a, chutiang e tum ngawih ngawih chuan a ti a. Tichuan ka inkhawm khawm a, mi pakua ka inhmu a ni. Mi pakua atang chu bul kan tan a, beisei lo tak mai Horticulture department hian helamah an lo tui em em mai a, tichuan Beisei lo deuhin mahni sum seng a ban kan siam te leh a chi mahni inlei tum kha a thlawnin min pui ta ni. Chutang chuan kan thiante ho hi a hetiang a awm si chu kan duh ve kan duh ve e tiin tunah phei chuan in sawm pakuaiin kan ching tan ta compact area angin Khangte zau kan awm ta a ni. Ih Pathian leh Horticulture Department zarah ti hian kan ching chho chu a ni ta reng mai a, nikum lam te pawh khan a rah hi ka inhralh tan ve a, kuminah pawh hian a rah theih turah chuan kan ngai a, tunah hian a kuhmum tan mek a. Tun hi mei thla chauh la nia, bul kan tan chauh a, chu chu a ni a. Tin, chu bakah Horticulture Department hi kan nu leh pa te an nihna ka hre chiang khawp mai a, kan mamawh a eng emaw, damdawi eng eng emaw kan mamawh hian kan han thlen mai a, Serchhip Thenzawl atang hian KM 28 a ni a. Chutiang chu kan mamawh ang te kha min ngaihsak em em a, min pe thin a. Chumi zarah ti hian kan chhuah thei ta in ka hria a, tin sawi lo thei loh kan nei bawk a, Dragon fruit hi ban neia chin ngawt thei lo ni lo va, tui a mamawh em em mai a, lei tha a mamawh bawk a ni tih kan hre chhuak a, tichuan kan pu DHO Pu Tuanga a rawn awm thar ta a, helam tui mi tak hi a lo ni bawk a, a staff te nen an tui tlang em em mai a. Kan mang an thu tui chungchang thuah kan han thlen khan an in thei pawt tawp chhuahin department dangah te hei rubber pipe dum te hi subsidy talin a kawng ka lo zawnpui ang chunga tichuan nangnin pawisa in thawk ve anga hnatlang tal a in tih loh chuan in mamawh si a tiin ni alawm tiin subsidy in raw 18 lei tur min pe a, tichuan kan lei ta khi mi tlangsang lungrang ngaw mi khi heti tang chu KMB leh chen ve dawn tui kan han la a, department te min ngaihsakna leh min phurpuina hi kan hlawhtling dawn niin ka hria a, ka lawm hle mai. Keini pawh kan lawm e. Chuan maw nikumah khan i engzat nge i thar chhuah leh i hralh chhuah theih? Nikum khan a tawp lam kha ka buk lo, kum tal sawm chu ka thar lo deuh hlek niin ka hria, kum tal kual leh kg 70 bawr vel ka chhinchhiahna kha chuan niin ka hria a, chutiang zat chu ka Chuan thar. maw nikumah khanin i tum engzat nge i seng? Kan seng dan hi sawi hlei thei pawh ni lo va, a lo hmin a, a then kan seng phawt a, chumi karah direct a then a rah leh lam pang kha a zar ti mai ang. A lo hnih leh a, kar khatah tum hnih hi kan seng tlangpui a ni. Tichuan June thla atangin November thla tir thleng hian kan seng thei a ni. Seng hung chhung hi a rei khawp mai a, kan chawm dan a zir khan a rah pawh a tha tial tial a, a hraw a. Tin, kan dragon fruit hi sawi tam zel ila a rah pakhat kg khat tling te pawh awm ve a ni. A lian pui pui a ni a, thenkhat erawh chu pathum kg khat a hai rit lam hrat a ni e. Ni leh hei i terrace hian i tia chuanin i tifai bawk sia engtin nge hei hi i enkawl ve tihfai i tihfai dan te kha min han sawi sak leh ta che. Hei ka van nei a khawtlang hruaitu te nen tang hovin leh Saw department te nen thawk hovin i terrace daihna hi min pe ve hlauh mai a tichuan hlawhfai kan lai ta a. Tin, ka thawh ni hian ka vanduai leh zel a, ruah sur vak mai a, an thawk tha peih lo va ti mai ang, thawk thawk tha thei kan ni ta lo a, ruah sur avang khan tichuan kan nawn kan nawn a ti hian kan lai ta a. Nia, terrace ah hian hian khur ka siam a, zik hlum te ka ching a, tomato te ka ching a, kan ei khawp hi chu kan thar ve mai a. Tin, ka tihna chhan tak chu lei tha pek a awlsam phah takin, Tui leh lei tha pek tur atana ka hisa ba deuh deuh a nia, chu chu ka beisei deuh a, kan lai zo ngawt mai mai mawle. Ni leh kan lawm e aw. Awle kei pawh ka lawm hle mai.